khawthlang ram kohhran tluk chhiatna chante Reverend Dr. Zai Chona Londo khawthlang ram abik takin Europe kumal poisu Krista le alalnak Christian ram ti asia chin ania kumtam tak chung chu an ram nun phung engkim kha Christian ne na insom kan ti thei ome khove ram pum deu tho a ro rel na chel tu kumpenu la ram ti mai chin British point ni nga na bol poisu Christian na ani kohhran le ram ro rel na po thuk takin Christian na ain ngata sakwa le politics po soishan thelo khope na insom thachin Europe ram tam berde su Christian ram tia in chal ngam anni thin ma se tuna chuan Christian ram tia in chal du ponom meu to lo ani heti tak hian Europe rama kohhran ni atlu chithayang ti po hi an ngai to bi kom love tun tuma hian Europe ram pum kohhran thluk chhiat dan le thluk chhiat chan kan ziak don lova keimai na tak nge kalo mu le ton chiat British ram chanchin kan thlur bing don ani England a hian PhD zirle rungbolin kumsong pakhat chung ka oma Christian na thniama an hnung to sathlia mai ni lova Christian na hian an rama hian mun na changta meu lo ani ber mai biakin tam takte chu sum don na man ata na shalte sa khodang musulman Hindu le Sikh ho ten an le sakte chia le lwa tu omlo awanga ruak tam takte oma kohhran ma sa ho tuna la ding te point thalai le nau pangin khom turan nei thlem le Birmingham a Christian biakin pani musulman te ne na an shala musulman te in khom na muna thu ka soi ve to a alung chia thlak le Manchester biak in pakhat zu beer festival an manna kan college lai de kalu pui to bok sum don na muna te pui pun na muna te le sarkar office ate po la le swa Krista ming thiang lim te chu an chen lo nan le fiam tu tho nan te an mang chu tiang tak chuan enga tinge Christian na chu lo thluk chia tak mai tu thiam lo nge achan bolpui ber enge niang ti de kan ziak don ani pakhat na chuan kohhranin tharau thiang lim anda poimo lo thutlung thar kohhranin nga na chu tharau thiang lim ania chu pathian tharau thiang lim chu kohhranin ada poimo tok lo kohhran chakna le alo than don na chan chu tharau thiang lim na tho har na thlen wang an ni ma se kohhranin chu tharau thiang lim har na chu van min sel ain an rin dan doctrine ti dan practice pathiana Paul denomination ngai poimo na ti aliana tharau thiang lim har na van min sel an ngai poimo lo kohhranin chu tharau thiang lim tel lovin a kal zela zoi in pathian tharau thiang lim aumlo awangin kohhran chu arovin alo chawa atopa phe chuan alo thita niberin alang panina chuan secularism da poimo na in kohhran atidal secularism ti chu ram ro relna politics sakhwa tel lova kalpui emo lakshan ti na ni khawthlang rama secularism sakhwa tel lova khawthlang le ram in rel bol du na lo liana chu chuan politics le kohhran ada sang tial tiala ro rel tu te point kohhran an ngai poimo lo tial tiala chu chuan mi poinun a ngong chho te zelani secularism hian sakho in tuk tlan na le sakho dang te po zalen na pek du na te aron hring chho zela Christian te chu nek che penom zela sakho dang te an zalena kohhran pu an nek chep le thlautlak kin alo am ta zela biak in khom a in van tlang nun wow le in fiam na te ngai poimo na lo lian ta zela chu kohhran thuk chet an hnar alo ni ta ani apathum na chuan kohhran ti dan pathian na hi ani kohhran ten ti dan pa ngayan kalpui rei lutuk awangin kohhran atlusia Christian na lawam dan atanga in khom dan te an la sak thin te an tholom khon dan te in khom puyan nei dan te angai de ureng in an kalpuya khovel changkang sel mil le an thalai nun milin kohhran in siam rem lova biak in zaina nan la sak le an man ruwa te po khovel ma son dan milin an kalpui du lo
Bible thu takle tharau thianglim ain ko shanti dan lui tradition kha anda poi moso ke moti mai tur ani chu bang chuan thalai ten biak in khom an tui lova zoi in khom an pansana atopa phe chuan thalai le na pangin khom tur po nam tamang lo ani ber mai apalina chuan sa ko in tluk tlan na in ko shan apol dal khawthlang rama zirna le thiamna lo sang zela angai dan thar te lo piang zela pathian thu zirna mun theological college seminary university a pathian thu zir te chuan sa khodang pathian thu te an zir te la zir tir tu te po an la a zoi in pathian thu zirna mun su milem pathian biak na nin ro in pola sa khodang te po in pathian an be ve tho kan tum rama inang vek alom tina te lo piang zela british rama zirna in te su pathian nung ni lo milem pathian biak dan zirna muna an lo chang zo ta emoti mai tur ani engsa khwa po leng tur alo man ti zela atopa phe chuan christianna su next sep mai po ni lovin next wa te lo ni ta hialani apanga na chuan pomzauna liberalism in caution asia hei hi abulin chan na chu bible college le university ti an tlang pui bible zirna ain mishing finna tu dan le ngai dana kaldu na lo liana bible zir tirna kalzonga kaldu na lo lian zel chuan pastor le ko shan rongbol tu te angunga atopa phe chuan bible in adu lo tuai le patil te mipat mei chhiatna film lo mai ni lo mani an pui kop du te thlenga rongbol tu pastor pom du na te lawam ta zela chu chuan ko shan thiang le mati bol loa midam takin ko shan an chwa san pha ani ato bera chuan chanchin ta shil an thla thlam awangin ko shan atlu chhia kan shiat angin british ram chu khovela chanchin sa shil na saber ani hialanga hun engimutila ye changkar ring lo te veina le khove ram danga chanchin chashil na an thone chu na satakin thlaniama ko shan na poiber chanchin chashil an thla thlam ra chu ko shan thlak niam le thlu chiat kha ani lo theilo chanchin chashil tu ko shan po athuk chhal zela wangin an mani chu aveilet chanchin chashil let an lo ngai ta hial ani tuna hian asia africa le america khomwal pelam atangem british rama chanchin chashil tu missionary tam tak tirlu alo ngai ta ani so far christian dekan in enle ta ngai ta tuna khawthlang ko shan an thlu chhiatna chan kan soi te hi kan ram ko shana te hian athleng ve mek empty tengun taka kan zir angai thlai luat te hian poina nei thling thel apiang poi ti azwal athlai luta an la tiang nazaret isu akal liam ta kan ti lo nan